Awle. Mabiaka thawnthu dah khawm channel min lo thlir sak a, min lo ngaihthlak sak thin tute. In zavaiin chibai leh vek ule. Tian hrang thlan bung 33 na ziaktu Machhuana hrahsel. Chalvunga chuan Liansuama te hnenah chuan, In hriam em em kha zawng hawn rawh u. Kawng lakah sapui pawh in tawk thei e. Invenna in nei na. Tumah in dem lo ula. Nangmahni theuh in dem ang che u. In thiante zawngin khua an rawn pan ve thei dawn ta si lo va. A pawi thin mang e, han tiin Liansuama te ho pawh kar lovah an pil zui ta thuai a. Liansuama chuan a naute chu han enin, A va han zahthlak ngai em? Ka lo tisual kher mai. Anni ang pasal tha chung chuang keini tehlulin kan han um zui a ni a. Tlema tlemah kan vai mang lo chauh chu a nih kha. An laka ka sual nen. Ka nun min zuah leh lawi si a. A va han makin zah an ngai hle mai. Pasal tha dik tak zawng an va ni chiang ngai em? Tun atang chuan nun ka uluk hle tawh ang tiin a naute pawh a hrilh zui hial a ni. Liansuama te an liam fel hnu chuan Chalvunga te pawh chuan tukthuan chu bar zui ve nghalin Chuava chuan an nun kan han zuah sak ngawt a, kan tan hian an hnawk sak leh mai lovang maw? a han ti a. Dovela chuan, Mai mai a, khatiang chung pawha nun chhia an la put duh leh an tuar leh mai aniang chu, an insiam tha em em ang, a lo ti var a. Chalvunga chuan Chuava chu han enin, A ni khawp mai, mahse tu mai pawh hi An nih dan phung leh an awm zel dan tur hi an mitmengah a hriat chawk a nia. Liansuama pawh khan nun a uluk hle tawh ang. Mi a te hi selin hmuhsit ni fo mah se, an at a leiah kut an tuar lo va, chhawnchhaih hlawh fo mah se kut an tuar lo chawk a. Ral te pawhin mi at an a fam chu khawi mi ah an ngai meuh thin lo. Chutih rualin mifing te hi hluin ropui viau mah se, an fin luatah anmahni awhna tur thang an lo kam ve chawk ngai a nia. Hringfate ropuina em em chu kan mit hi a ni a. Ramsa dangte pawhin min tluk lohna leh min ngam lohna pawh a ni e an lo ti thin alawm. Chuvangin tu mai pawh hi an mitmengah hian an mize zah ve chu a lang tlang thei ngai e. A han ti dap dap a. Tukthuan te an bar zawh hnu chuan hma lam pan zai an rel zui leh ta nghal a. Chengrang pahnih ngawt an kawl zui ta bawk a. Darlian khawram valh chu a lo chheng chhe ang reng kher a mai. Thinghak khawram valh nen chuan inchuh hlei theih mang loh turin a lo danglam a. Chutah. Thinghak Lalpa khan fimkhur tur khan min chah a ni si a. An khua hi hmu ta pawh ni ila, engtia hma han lak tur nge ni ang le? Dovela chuan a han ti a. Chuava chuan, An khaw thenawm Lalpa berin fimkhur tura min tih miau chuan fimkhur zawng kan tih mak mawh a ni ber lawm ni? Chutih rualin engtia hma han lak tur nge tih erawh ka hrethiam lo tawp mai, a han ti a. Chalvunga chuan, Ni e, hriatthiam a la har rih khawp mai. Khuate pawh han hmu phawt mai ila kan la sawi dawn nia. Tunah lem kan pan dik em tih pawh kan hre bawk si lo, tiin hma lam chu an pan zel a. Chawhnu thlang her a han nih chuan Chalvunga chuan, Eng pawh ni se, khaw chuan a rem e. Han chuan ve pawh a tha ang chu. Kan chi ina khua kan din dan hi pawh hlawl chi te a ni tlangpui thin a. Tum loh pui hian kan kai hlawl mai palh ang e, tiin an zawh mual pawng sang lai an han thlen chuan thingkungah lawnin a han hawi kual vang vang a. Chutah bu nghat nghatin a rawn chhuk leh thuai a. Dovela chuan, Kan pan dik awm emaw chu? a lo ti nghal var a. Chalvunga chuan, Kan sir lam her deuhah hian khaw pakhat chu a awm ngei mai. Hla teh lua erawh a ni tawh lo ve. Lehlam pang sir zelah hian khaw inhnaih ang reng tak khaw hnih a awm bawk. A lan dan mai chuan mual khat bawh khua an ang fu mai a. Mahse a hmun han thlen meuh chuan a lo ni kher lo mai thei. Kan hma lam hla fe ah sawn khaw dang pakhat a awm leh a, mahse chu zawng a la hla khawp mai. A bak khaw dang awm ka hmu hauh lo mai, a han tih chuan Chuava chuan, Chu zawng, kan pan sual hauh lovang. Mahse Thinghak Lalpa leh Pasaltha Zamawia pawh khan Darlian khaw hlat lutuk lovah khaw danga awm thu zu sawi hauh lova kan pan sual zawk te hi a ni mai lo maw? a han tih chuan Chalvunga chuan pawh phawt mai la, engkim a chiang mai ang. Khaw hnaih thei ang berah zanriah kan tum dawn nia tiin kal an siam zui leh ta a. Chalvunga ten an khaw hmuh lam an pan leh meuh hi chuan a tlai tawh kher mai. Chuava lah in chengrang a kawl ta bawk a, mi hmachhawn chu a chak et et hi a ni ber tawh a. A lawm lutuk chu a khi reng hi a ni ber e. Dovela chuan khua kan chuan reng reng hian kan hmuh aiin han kal meuh hi chuan kan pawh har ziah mai a nia a han ti a. Thawk te han la ham hamin kan hnaih ve viau tawh ang a han ti zui zat a. Chalvunga chuan, Ni e, kan hnaih hle tawh ang. Hei, khua lah a thim a ni mai si a. Khua hi kan pawh tho dawn nge, zan lamah kan bih zawk ang a han tih chuan Chuava chuan, Pawh law law ila, Ka nghal thuai thuai ila a ni mai lo, a han ti a. Amah lah chu a nui vur vur a mai. Chalvunga chuan, Chutiang rilru an pu ngai lo. Tute pawh ni se, an dik leh dik loh kan hre hmasa phawt tur a ni. Tu mai pawh hian dikna an nei a, dik lohna pawh an nei thei e. An dikna kan hriat hmasak phawt loh chuan an chungah chet lak ngawt tur a ni ngai lo, a han ti a. Dovela pawh chuan, A ni khawp mai. Kei pawh hi duh aiin chet lak ka sam a. A chhan pawh, ka tawrh ang tuar hi an awm ve tih reng ka lo ngaihtuah ngai lo va. Keimah chauh hian hetiang hrehawm hi tuarah ka lo inngai thin a. Pawisawi lo te pawh kut ka lo thlak hial ta ve ang. Keimah anga tuar nasa mai bakah kei aia tuar nasa mah an lo awm zel a lo ni si. Thil hi a lan ang mai hi a ni lo va, kan hmuh loh lamah hian eng eng emaw a lo awm fo thin. In ngaih dan dan a ni mai, a han tih chuan Chalvunga chuan, Aw le, eng pawh ni se, khua pan nal nal pawh ni ila, khaw thim hnuah kan pawh hmel tho va. Midangte tihbuai ai chuan Zanriah bar fel diamin khua han bih ta zawk ila, kan chet pawh a sual lo zawk awm e a, tiin an awmna chu a remchang bawk a. Zanriah buatsaih mai chu tha a hriain an buai zui ta malh malh a. Zanriah an han bar kham meuh chuan leng len hun vel a ni tawh a. Chalvunga chuan, Eng pawh ni se, Inchhawp hnaih pahin khua chu kan va bih dawn em ni ang? a han tih chuan pawi an lo ti hauh lo. Chuavala chuan, A pawi lo tawp mai. Ka chengrang pawh ka la hmang hleinem, a han ti zui zat a. Dovela leh Chalvunga pawh chu an lo kiai suk mai. Muangchangin meichher chhit pawh pawia an hriat loh avangin meichher eng nen khaw lam pan chuan an liam zui ta a. Titi pah zela kalin sava zan riak han thlawk ri leh phurh te chu an hre leh zauh thin a. Thingkung lama chaw zawng sazaw lam thawm pawh chu an hre leh zauh thin. Mahse chungte chuan an kal erawh a ti buai lem lo va. Dovela chuan, Sa lam hi kan ngaihtuah hman ta mang si lo va, buaina kan tawk a nih vaih chuan kan buai ve thei dawn riau bai, a han tih chuan Chuava chuan, Keini ei tawk sa mai mai te chu a buaithlak lo ve. Tichuan, kan pan ram awm dan atang hian i lo awm tawhna khua ni ngei chuan i hria em? a han ti zui daih a. Dovela chuan, E khai, ka hre tawh bik deuh lo mai. Ka sawi tawh ang khan ka khawsak chhung a rei loh bakah engmah hre chiang hman lo kha ka ni a. Khua han kai phawt mai la ka hre chiang thei mai awm e. Ka sawi fo thin tawh angin a khaw hmingah dar a tel tih kha ka hriat chhun a ni mai a. Dar lian khua hi a ni ngei em tih pawh khaw chhung dai luh phawt loh chuan ka chiang thei bik lo va ni, a han ti a. Chuava a tawng leh dawn lai tak chuan an hma zawn chak fe atang hian um rawh u, thah ngei ngei tur tih thawm an hre ta mai. Chalvunga chuan Chuava meichher ken lai chu rang taka han phih thlak sak lawkin leiah chuan a hawlh mit nghal nawk nawk a. An thawm hriat pawh chu a ring sawt kher mai. An zawn tak chu niin a lang chiah lo va. An tawngkam atang rengin an thin a rim hle tih pawh a hriat reng mai a. Darlian val ten tumah kan ngaidam ngai dawn lo. A ril pawh chhuah vek tur. Kha lamah khan a niang. Nangni kha lamah khan tlan rawh u, tia in au tawnin a lo berah mi 30 chu an ni ngei ang le. Chuti lai chuan pakhat chuan, Ka hliam tawhin ka hria. A duangin a chak thei tawh lo vang. That lovin a nung chungin i man teh ang u. Khawtualah se chhunin kan chhun hlum ang chu le, a ti tuar tuar mai a. A aw reng a ringin a fiak tha kher mai. A naute thu a han pek vel danah pasal tha chu a ni phawt ang le. Dovela chuan Darlian khua chu an ni ngei mai. Mahse kan chet tum dan nen a va inang lo ve, a han tih chuan Chalvunga chuan kan kawng tur min siam sak zawk pawh a ni mai thei a nia. Engpawh ni se, kan chet lak hi fimkhur hle a ngai ang. Khual an nei em ni dawn le aw, lo ngaichang phawt mai teh ang u. Behchhan tha tak kha nei ula, tiin ngawi reng chuan an lo ngaichang zui ta thap mai a. Chutih lai chuan a tira aw an hriat bawk khan Lal fapa a inti a ni lawm ni? Kan hmuh loh leh a naute kan that vek mai anga ti nia. Tu ber emaw chuan an khua min thlen awm emai a han ti leh a. Chuta tang chuan thil nihphung awm ang chu an man thiam ve ta deuh a. Darlian Lal Darruma leh a mual kil bakah Pasal tha Zathura kum bih tam tawh ang reng tak chu Lal inah thu kun lup hlawmin Lal Darruma chuan a fanu hmel keu ang reng tak chu a en ran mai a. Ka khuaah tlangval an awm teuh a, Pasal tha pawh an awm. Lal fapa Kheri duh pawhin Daruma fanu zawng an beisei rawn che a ni lawm ni? Khatiang Lal fapa ber kher kha maw i lo thlan ni? tiin a fanu Partin Kungi chu a melh khui khui mai a. Lal fanu pawh chuan a ngainat em em mai chu. Chutiang dinhmunah zawng a duhzia a lantir ngam ngang lo va. Khur dar dar chung chuan, Ka pa, Lal fanu ka ni a, min rawn beiseitu chu awm nek nek mah se, tuma hnenah ka la inphal rai hauh hleinem. Ani hnenah pawh ka danglam hek lo. Beisei awma ka awm em em pawh ka hre lo, a han tih chuan Lal Darruma chuan, Ngawi hmak rawh, kan la hre dawn khawp e. An khuate nen buaina kan neih zin zia lah i hai lo. Beisei awmin awm lo la, an rawn lang ngam dawn hauh lo ve. Pasaltha, tunah khan engzah nge in man? a han tih chuan Zathura chuan, Panga an ni a, Lal fapa chiah a tlan chhuak a nih kha. Pakhatin nun a chan tawh a, tunah chuan kan kutah pathum an la awm, a han ti a. Lal Darruma chuan, Engah in la awm mai mai ni. Va hlap hrep teh u. Dar ruma hlauhawm zia an hre tur a ni, a han tih chuan Zathura chuan a bul maia tlangval thu chu han melh zauhin chu pa chu rang takin a chhuak zui nghal a. Chumi hnu rei lo te ah chuan na tuar au rawng rawng thawm hriat tur chu a rawn awm zui nghal zat a. Pasaltha Zathanga chuan Lalmuala mipui awmkhawm luih luih kiangah an mi man pakhat chu rawn kai chhuakin chu pa hmai chu thisen hian a bual khat a ni ber a mai. Mipui lam chu an lo thum huk a. Chutah Zathanga chuan, Darlian khaw pawi sawi pawizia in hai em ni le? tih pahin chu pa chu a han tlawh ek thawt mai a. Chu tlangval chu bawk khup thlawrin a ka atang chuan thisen a rawn chhak chhuak thawt thawt a. Chutih lai chuan val upa ri vung a, patawi lam leh hang lam deuh sanghet ang reng tak chuan chu tlangval rawn inbeng kang mek pumah chuan han chhir zui pawp in ve mai mai cheu hian tiin chil a han chhak zui thawt a. Chutih lai chuan putar pakhat hi khur dar dar a rawn pen chhuakin duh tawk tawh u, kut inthlak nasa tawh e, kha nun a chan mai dawn asin a rawn ti a. A hlauh vanga khur ai mah chuan a upat tawh vanga khur niin a lang. Pasal tha Zathanga chuan, Nang kha, kiang mai teh, a rawn ti nghal tuar a. Mahse chu putar chuan hlau eih lo hian vaivut zinga tlangval let reng chu a tiang kawm nen chuan pan chhat chhatin chu pa bula va thlen chuan Tlangval, i tha em? tiin a han kun hniam a. Mahse chu tlangval chuan a chhang hauh lo. Chu veleh val upa Rivunga chu hmanhmawh tak a rawn pen chhuakin chu putar chu a rawn pawm kang nawlh a, mipui zingah chuan a va nghat ta chawrh mai. Chutah, chhungte pawh i neih loh kha. Inah va awm mai mai rawh. Ka hem zawk mai tur che a nia, a han ti zui tuar a. Mahse chu putar chuan a tiang kawm tha zet mai chu rawn lekin Rivunga hmai zawnah chuan a han lek a. Min va han zah lo ve. Aia upa te zahna pawh nei hlei lo. I zak em? Keimah vanga tun hi thleng i ni lawm ni? Chawthing bar tur tak ngial pawh i nei loh lai khan tuin nge buaipui che? Keimah a ni lawm ni? Tunah min va han zah lo em em ve tiin a tin a ran mai a. Rivunga chuan, Mai mai che chuan tiin a tiangah chuan a han man sak a. Pawh ngheng mai a tum lai tak chuan Laldaruma chuan, Aw le, a tawk e. Kha, putar kha va kiang tawh rawh. Mit mai ni lo, beng pawhin ri a hre khat alawm, a rawn ti zui ta daih mai le. Chu putar chuan, Lal sual lutuk, a rawn ti cher cher mai. Laldaruma chuan a haw viau dawn emaw an tih laiin, A, lo chiau ve mai mai teh se, engmah a nih loh kha, nun pawh rei a hmang tawh lovang, Nam kiang ula a tawk mai e tiin Zathanga chu a han en a. Kha pa kha va dah leh ula, mipui pawh ṭin darh rih phawt mai teh u a han tih chuan Val upa chuan, Chu, Lalpa thusawi chu in hria em? a han ti zawm zat a. Mipui lam pawh chu an ṭin darh nghal sang sang a. Putar pawh chu an in lam pan zui ve hna hnain In sual man zawng in la hmu dawn khawp mai. Ka mit men lai ngei hian thleng hram sela ka va han ti em, a ti zui rauh rauh mai a ni. Darlian khawlu a in hmasa ber, a bang chan ve dawn awm tawh mang lo lam pan chuan a kal zui chhat chhat a. Kai ṭena kai a han tum te chu, chu in chu a che luai luai tawh a. Bangrel leh dam hnuai lam chu tlumpi kawng emaw tih tur khawp hi a ni hial tawh a. Hetiang chung pawh hian khaw mipui tumah chuan an ngaihsak chuang der lo. Hetiang taka khawsual, mahni khawtual mi ngei pawh ngaihsak duh reng reng lo te hian hrehawm tuar an phu a, retheih lah an phu hliah hliah bawk e. He putar chauh hi a ni lo. Hmeithai amah anga ngaihsak hlawh lo hi in ruk zet awmin parole mahnia khawsa in li lai an awm bawk a. Heng ho te pawh hi misual tak hlir an ni thin a. Hetiang an han nih takah hian. Han sual dawn teh mah se sual thei ta lo mai an ni zawk. Darruma pa hun laia lo awm tawh te vek an ni a. Tunah Darruma hi a pa ai chuan a zia awm deuh ang chu an han ti tak hnain a zual zapui vailen hlo tih ang chauh a ni e. Ram lamah ni se pasal tha khuai hera kaihhruai tlangval 30 te chuan An khua rawn kai Lal fapa um chuan an la buai mek a. Hnahchawi Lal Ngur buaia fapa ngur kham a, tlangval hleitling zet mai, pasal tha tak mai leh nula chel luh zet hian amah beiseitu a ngah teh nen. Darlian Lal fanu ber kher hian a thinlai a luah tlat mai si a. A hria apiangin an duhpui lo va. A hriat lai ngei te chuan an sel khum bawi bawi a. A nihna takah chuan a pa leh a nu ngei pawhin anni nen zawng inhnaih lo a tha zawk ang an ti hial a ni a. Mahse hmangaihna zawng a mit a del an lo ti mathlawn lo angin Ngurkhama hian Darlian khaw lalpa leh khaw mite sualna zawng zawng hmuh kanin Lal fanu chu a thlang miau mai si a ni. Lal fanu Parkungi hian hmelah pawh a phu hlawl lo va, mahse hmel a thlan ralah zawng thlan sual pawh a lo awm ve na chek ngai a. Tunah pawh hian nu leh pa thu awih lo hmangaihna tui phone in a vawrh len mek Ngurkhama hian eng rilru nge a put ang le? Parkungi pawh hian a rilru zawng zawng a hlan ve vek a. A chhungten engti kawng mahin an remti dawn lo tih a hriat avangin rawn ru chhuak mai turin a lo va hriat tir kha a ni a. Ngurkhama te pawhin chutiang chu an tum dan chu a ni ngei mai. Mahse an van duaina tur zawk em ni ang? An fimkhur teh reng nen. Darlian tlangval ten an rawn hmu hlauh ta mai si a. Khualpang zin angin an kai ta ngawt mai a ni. Lal fapa ve meuhin khua a han kai chu an lo zah ve deuh ang chu tih nak a laiin khaw chhung an han dai lut a. Lal in lam chu an pan zui nghal a. Lal in an kai fel awr tihah chuan tlangval sawm chuangin rawn zui nghalin Ngurkhama hian chet han lak mai duh mah se la, chutiang tih chu a tan remin a hre bik si lo. Tichuan an vaia hman zuiin Ngurkhama chiah a tlan chhuak thei ta a. Chu pawh khawlu a pelh hmain thalin an rawn kap fuh a. A kawng sir chu a thler hak nain chutiang mai mai a tan tlukpui a rem si lo a ni. A thian hruai pali te zinga pakhat chu an ching hlum zui a, pakhat ni se khatiang khan an ti leh bawk a. Pahnih te pawh hi thisen nen hmai vung kawh luahin an awm ran mai a ni e. Thawm chu a ringin meichher de noh noh pawh chu an hmu chiang thei kher mai. Chalvunga chuan, Aw le, eng pawh ni se an ti tak tak ta riau mai. Tawlh kir leh phawt mai teh ang u. Kawr leh lamah kan lo awm dawn nia. A nih loh chuan kan tan pawh a pawi ve thei awm e, a han ti a. Dovela chuan, Ni e, eng pawh ni se inrawlh loh a that zawk rih hmel, tia tawlh kir an tum mek lai chuan an chhak maiah chuan eng emaw hi a rawn ri thla buai mai a. Rum datin Mai mai chuan ka thih a la rem lo asin le ti ri an hre ta tlat mai. Chumi chhak deuh fu ah erawh thawm ring zet zet a la in au in, In hmu em? Thisen far kan hmu a nia tia in au thawm chu a la awm reng bawk a. Chalvunga chuan, Aw le, a nih nih kan ni mai ang chu. Min lo veng teh u, tih leh tlan puat chu a han rual a. An chhak maiah chuan tu emaw hi thawh tumin a lo buai kher mai. Chu pa in Chalvunga a rawn hmuh rual rual chuan a cheng rang chu a rawn lek nghal a. Chalvunga chuan a silai hmawrah chuan lo vuanin a han pawt zawk mai a. Chutah, Ral ka ni lo, tih pahin chu pa chu a han vuan a. Thawm chhuah hauh suh aw tiin a zakah chuan dawmin a pawt zui ta dawr dawr a. Ngurkhama pawh chu thaw hawkin. Tunge i nih? Khawngaihin eng dang aiin kan khua chu hnah chawi a ni a. Hmar lam hawiin liam ta la, khaw lo awm hmasa ber kha a ni mai. Lal fapa ka ni e. Buaina kan tawk tih hi ka pa min va hrilh sak mai ta che. An tam si a, kan dang zo dawn lo, a han tih chuan Chalvunga chuan, Khaia, beidawng mah ta che le, lo kal rawh helamah, a han ti a. Dovela pawh chu rawn thleng ve nghalin an han buaipui a. Chuava chuan, Helamah aw tiin hma a hruai zui ta nghal a. Ngurkhama chuan a khup a lo sawh chu niin na a ti ru kher mai. Mahse chutiang sawi hman a ni lo. A kawng atanga thisen far leh thin chu a kut leh lama han dawmin Dovela hnung chiah a liam a. Chalvunga chuan hliam a tuar a ni tih chu a hrethiam mai a. Mahse engmah zawh emaw a tum rih lo. Kawr an han kan a, kawr mawng lam pan chuan an kal zui ta zel a. An duh ang taka hmun rem an han hmuh takah chuan Chalvunga chuan, Tah hian hmuh kan har khawp ang, a han ti a, an chawl zui ta nghal a. Hnahchawi Lal fapa Ngurkhama chuan, Tute nge in nih? Engvanga min rawn pui nge in nih? a han tih chuan Dovela chuan an hming te chu han sawi dan danin, Nangmah chauh kan pui che a ni lo. Keimahni pawh kan inpui alawm. Eng buaina nge in tawh tak le? Engvang nge ni? a han tih chuan Lal fapa chuan sawi dawn chuan a thui hrep mai. Mi 30 velin min rawn um a, min rawn nang ching ṭhel a nih kha. An beidawng dawn hauh lo, a han ti a. Chalvunga chuan, Hnahchawi Lal fapa maw i nia? Tlang taka engkim min hrilh loh chuan keini tan tanpui che hi a nuam hauh lo va nia. Thil tisual zawk pui pawh kan lo ni reng thei tlat. Lal fapa nih vang ngawtin thil sual a tih loh theih bik na hek loh, a han tih chuan Ngurkhama chuan, Engmah ka tisual lo. Sawina hun a la ni pawhin ka hre lo zawk mai a ni e. Tunah hian ka thiante an kutah an la awm vek nen. An nun lah a chhe nasa mai si a. An that vek tawh hial zawkin a nia ka rin ni. An la chak lo hle ang, a han ti zui nghat a. Dovela chuan, Aw le, eng pawh ni se kan ring ngam ang che, a tih lai chuan an hma zawn mai kawr lehlam si ah chuan tawng ri nawk nawk thawm an hre zui ta tlat mai. Chalvunga chuan, Ngawi rawh u, a han ti sap a. An thawm hriat chu pahnih an ni tih pawh a hriat viau mai. Pakhat chuan, Helai zawng a thleng hman lo tawp ang, a han ti a. Pakhat zawk chuan, Pasal tha tak a nih kha aw. Pasal tha te hi zawng rin phak bak hi an nia. Kan hloh teh zawngin tu emaw ber nun chuan a tuar dawn khawp mai, a han ti sap a. Lalda Ruma hian an mi um te hi an hloh a nih chuan tu emaw ber nun a lak tir hmiah mai zel a. Hetiang a nih avang hian an khaw thenawm ten dar lian val te chu an huaisen em a ni an lo tih fo na chhan pawh. Nun chan ai chuan huaisen taka hmelma te um leh beih mai loh chuan nun an chan dawn tho tho si a. An huaisen em em vang ai mahin nun aiah nun titu lal dar ruma an hlauh vanga at huai an ni ber zawk e. Chalvunga chuan hetia lo nghah ngawt zawng a dik dawn lo riau mai. A la hma nasa mai si a, hetiang a nih chuan min la rawn hmu em em ang tiin Dovela chu a han melh a. Chet lak mai kan ngai a ni e. A lo hnai apiang lo dah tha ila, thawm chhuah tur an awm tawh lo va ni mai. Chuava hian lo tawlhpui hlek se la, Khawi nge? Chet i han la dawn teh ang hmiang tiin a han ding hluai a. Kawr hnar lam chu pan nghal vutin engmah han sawi lehna hman ni hek lo. Dovela pawh lui mawng lam pan chuan a liam zui nghal a. An thawm hriat chu an sir atang ve ve in an pan ta them them mai le. Pakhat chuan kawr kam hi hrut chho ila, kan thiante pawh an rawn hnaih tawh chu tia kal a han siam leh tur chiah chu an sir thingkung bul atang chuan eng emaw hi rawn lang vuaiin meichher keng pa lu chu a thlawn nghal nawlh a. Pakhat zawk tukhum ni se a ri nghal chawrh mai bawk a. Chalvunga chuan, Ruang kha, a thlang deuhah pakhat kha paih la, pakhat hi helamah ka lo paih ange. Kal rawh, chuava te pan vat ang, an ngaih a lo tha lo vange, tiin ruang te chu paih sawk sawkin kawr kanin an liam zui leh nghal a. Ngurkhama te pahnih pawh an lo la tawlh thui lem lo hle mai. Hun a la rei lo em bawk lah tak a ni. Dovela chuan, Tlem han tawlh leh ila, thawm lo ngaihchan pawh a tha ang, a han tih chuan tlem an han tawlh leh a. An tawlh pah chuan Chalvunga chuan ramhmul damdawi a hmuh ang ang chu a bal pah nual a. An han chawlh chuan Ngurkhama hliamah chuan ramhmul damdawi chu han nuai sawr nawk nawkin a han bel sak a. Hliamna tak a ni lem lo bawk a. Ngurkhama ngei pawh chuan engah teh vak a ngai lo. A khup erawh na a ti fung mai. Hmuam dah awm vel an han ngawih hnu lawk chuan Pasaltha Khuaihera aw ngei mai chuan, Dap rawh u, kan hmu ngei tur a ni. Kan thiante nun a la ngam a maw? An khua pawh kan ram thak mai ang chu, a ti tuar tuar mai a. Tunah zawng, Chalvunga leh Dovela te chetna chu an hmu tih a hriat ta. An thawmah chuan an awmkhawm tih a chian avangin Chalvunga chuan, Aw le, kan tawlh zel chuan mual li mual nga pawh tawlh ila, min rawn um zel dawn tlat mai. An chhak deuhah helin an khaw lam pan hlauh teh ang u, a han ti a. Ni e, hetia ram lama an buai lai hian i thiante chu kan chhan thei mai awm ang e, an ti ta hlawm a. Chutiang tur chuan an han insiam rem a, thawm chhuah lo thei ang ber chuan an liam tan ta. Hetia Darlian khaw dai hnai taka Chalvunga ten buaina tawrhhlelh awm tak an tawh mek lai hian Vapual lal inah erawh thawm a tha kher mai. Lalpa thlaruk zu chu tlangaupa chuan chawi thlain Lalngurzika chuan a khawpa leh a pasal tha te chu an ha em avangin zu a zuk hlawm a. Lal inah pawh chuan an khat thain pa ho chuan Lalpa zu zuk chu in hmasain Lal in chu an chhuahsan hlawm tawh a. Pasal tha leh tlangval hming tha zual pali panga bakah mualkil te an la awm thap lai chuan Pasaltha Thansanga chuan Sialchau khua an kai dan te chu a han sawi zung zung a. Lal fanu pahnih te pawh chuan insirial a lo ngaithlain Tlangaupa in zu a rawn sem mek lai chuan Lal in tual atang chuan khual an nih thu leh Lal ina kai a rem leh rem loh chu an rawn zawt lauh lauh va. Lal Ngurzika chuan Lusei chi tan engah a rem lovang le. Buaina chawh chhuah tum in nih erawh chuan kiang mai ula, in tan a that zawk ka ring, a lo ti thuai a. Pawn lam atang chuan, Ral kan ni lo ve, Lalpa biak kan duh a ni. Hranglam lal, Lal Hrangchhuana khua te kan ni e, an rawn tih leh takah chuan Tlangaupa chuan a ko lut zui ta a. Siamliani chuan an khual lam pawh chu lo en lem lo chuan Pasaltha Thansanga'n a pa chanchin engmah an la hriat loh thu a sawi kha la ngaihtuah chhunzawmin Vapual Lalfanuin a rawn nghawk zauh takah chuan an khual thu tlar pat chu han melhin a phu ve zawk hial mai. Vapual Lalfanu chuan an khual zinga pakhat chu Chalvunga emaw tiin, Kha, In rawn kir leh ta mai elaw ti a lo biak mai a tum lai chuan a awm danah amah chu hria a lan loh avangin a tum chu a thulh leh ta zawk a. Lalnu leh Lalpa bakah midangte pawh chu an lo buai rilru viau reng a. Chutah Hranglam Lalfapa Chawngtinkhuma chuan, Lalpa, kei hi Lalfapa ka ni a, hei zan in zawng. Eng emaw a awm a ni che kang chu. Lal in pawh in khat fu mai ka ti. Kan sawi tawh ang khan ral kan ni lo va, buaina lah kan thlen hek lo vang che u. Chutih rualin in khaw rawn kai chhan erawh kan nei a, kan thu min lo ngaihthlak sak thei mai emaw chu a han tih chuan Lalngurzika chuan mai mai a, thei tuke a, a hmanhmawh thlak viau a niang chu maw? Zanriah pawh in la bar awm si lo va, a han tih chuan Lal fapa Chawngtinkhuma chuan, Lalpa, kan rawn bar tawh e. Lungdup Lal Seipuia chanchin kan hriat atangin inkhawtual inkaihhruaina mumal tak pawh kan lo hre tawh a. Keini lam lah khawli lai inkawpin Kan theih ang angin tha kan han thawh ve tak nain kan hlawhchham ta der mai nen. Nangni lam te enge in an? a han tih chuan Lalpa chuan, A ni maw? Kan pasal tha leh tlangval te zarah Lalseipuia chu kan hruai kir leh tawh e. Tunah hi chuan thlamuang takin ka khuaah a awm tawh e. Chu lam chu em ni in rawn kal chhan ni? A nih rualin thu dang rawn paipawn in nei emaw chu a han tih lai te chuan Lalnu leh midang te pawh chuan Hrangvunga ngawt chu an lo melh a. Lalnu phei chuan, Taite, i ni reng si a, i awm dan a va han mak ta em? Min haw mai ta nge, heng mite hi tute nge a lo ti rilru mawlh mawlh mai a ni. Chalvunga emaw an tih ber lah chuan an ni lam chu a hawi pawh a rawn hawi ve hauh si lo. Mi dang an ngawih thap lai chuan Hrangvunga chuan, Lalpa, eng dang a ni lo ve. Kan rawn kal chhan chu Tlangkhang khaw mi kan khaw lam rawn pan ten Chalvunga an hmuh thu an rawn sawi a. Chalvunga an tih chu tunge ni chiah hriat kan duh a ni. A chhan chu ka nau hi Chalvunga a awm ve a, hun eng emaw chen chu kan inhloh tawh a, a awm mial emaw chu a han tih chuan Lal ina awm te chu an inmelh ṭham hlawm mai. Mikhual ho tan chuan an pawi an sawi ta emaw tih mai tur hi a ni. Hrangvunga phei chuan a sawi sual ta a lo inngai hman hial a. Mahse Lalnu chu rawn tap chhuak rawiin inthlahrung tak hian, Min hrethiam lawk teh u aw, kan tupa Chalvunga u maw i nih le? Fahrah dinhmun hi zawng a va han rapthlak tak em? Mahse khua nun a hual him zel che u a nih hi. Amaherawh chu i nau chuan nangmahni zawng turin zan ruk lai liam tawhah khan a thiante nen kan khua hi an chhuahsan tawh a ni. Taitea nen zawng zawng fian phel ang chiah chiah in ni e, a rawn ti chhuak ta. Tawng chhuah chu harsa a ti hle mai. Lal ina awm te pawh chu an ngawi thap mai hlawm a, an hnuk a ulh teuh hlawm a ni ber e. Chutah Pasaltha Thansanga chuan, Ngawi teh u, ka nau Chalvunga emaw ka lo ti hman che alawm mawle. Hei, mi dangte pawh hian in ang an ti hle cheu a niang. A tir atang reng khan an lo en dan che a dang vek alawm. Han thliar hranna tur in vang kher mai, han tiin. Chawngtinkhuma chuan, Eng pawh ni se, chu, kan hmuh tum ber lah a awm ta si lo va. Mahse, a la dam tih kan han hre ngawt pawh chuan lung a ti lawm e. Ka thiana te unau kawng zawh hi zawng a rapthlak tak zet a ni. Engtia han tih tur nge tih pawh hriat mai a harsa ta si a. Lalpa zawk hian remruatna fel a nei awm e a, a han tih chuan Lalngurzika pawh chuan, Ni e, han tih vak dan ka hre bik lem lo hle mai. Anmahni zawngin han liam dawn ngawt ula, in intawng lo ve thei tho bawk si a. Eng pawh ni se, ka khua in rawn kai ta sa sa. Zan hnih khat zawng han hahchawl ta ula. Chalvunga te rawn kir hunah inkhaw lam chu rawn kai zawk ta mai sela a fel berin ka ring a han tih chuan chu aia tha tur hria reng awmin an lang lo. Chutah Hrangvunga chuan, Ka nau in lo enkawl avangin ka lawm hle mai. Kei chuan eng han tihsak theih che u ka nei hauh lo va. Nangni lo awm lo ni ta ula. Zawn leh tur unaupa reng ka nei tawh dawn lo va nih chu. Khuanu hian min lo kalsan vek bik lo va nih dawn hi. Ka nau chu enkawl a har viauin ka ring. Mi fel lo tak kha a ni reuh a. Mahse chutiang lam reng in sawi lo va, ka lawm ang tak e. Ni e, Lalpa sawi kha a tha ber ang. Chutiang zat an liam tawh si chuan an rawn lang har tawh tawp bik lo vang, a han ti a. A tawng ri te chu Chalvunga tawng nen a in ang kher mai. Hranglam pasal tha leh tlangval te pawh ni hnih an han cham a. Vapual khua te nen chuan an in pawhin lo cheng ho fo tawh ang maiin an innel em em mai a ni. Thansanga chuan eng pawh ni se Chalvunga te lo nghah pahin sa kan zawng ho ang chu maw? a han tih chuan Chawngtin Khuma pawh chuan a pawi hauh lo a lo tih avangin ramte vak hovin sazuk leh saza kapin Lalpa in a se pachal thawhin tlangruai hial an kil ta kha a ni a. Mahse Chalvunga te ber an rawn lang mai ta si lo nen Hranglam khaw lamah chuan an kir ve leh ta a. Vapual Lal fanu chuan Hrangvunga a en dan chu a danglam kher mai. Chalvunga u a ni miau mai a, chu bak kawng dang a awm kher lovang le. Chalvunga chet lak dan leh Hrangvunga han chet vel dan chu a in ang kher mai. Awm dunin chet han la dun ngat ta se la, a tu zawk nge chungnung zawk ang tih chu hriat a harsa khawp ang le. Thawmdim kawng thu ah chuan Chalvunga a chungnung deuh zawk mai thei a. Chutih rualin kut thlak nat thu ah erawh a upa zawk tan a fam Chalvunga chu a khawng deuh zawk ang em tih tur a ni. Awle, bung 33 na chu tikhan a lo tawp leh ta a. Bung 34 na in kan chhunzawm leh dawn nia.